Tunah hian Pu Lalrinmawia Sawnel Bethlehem veng Mizoram mipui chuan hrelo kan vang viau in a rinawm a, yma lamah te Pollution Control chungchangah te leh ram leh hnam humhalh leh nungcha leh khatiang thleng zirna thlengah mite tana hmahruaitu leh fuitu ropui tak mai pa tha tak leh pa rintlak tak mai kan kawm dawn a. Pu Mawi chibai le kum thar chibai le. Tihian kumin 2024 ah khan yma te Kohhran te sorkar ten halpuah hal loh tur tiin an ngen a, chumi chungchangah chuan i comment tlem hriat ka duh a, kan han thuawi dan te thuawi loh dan te pawh awm thei mai thei a, khalai khan i ngaihdan tlem zawng min han hrilh teh a. A lawmawm e, hma kan sawn hle in a lang a. I a hal tam lam te han en khan Amar chu number atanga sawi loh chuan a fiah lo deuh thin a, nikum khami hunah kha chuan AQI a kha boruak bawlhhlawh dan kha 597 a nih lai khan khami hun dar kar tho hal phuah hal vang lai khan tunah kha chuan 150 chauh a ni ta mai a. Tunah i tiak kha. Tuna tuna kan hal hun ber. Aw, kum kum thar zan tak kum tawp zan. Aw, a ni ta. Chuvang chuan a hma 597 leh tuna 150 kha chu inthlau tak a ni ta. Chumi awmzia chu sorkar leh yma leh Kohhran tang khawmina mipui an zirtirna kha a zawmtu, zawm thartu kan thahnem hle tihna te pawh ah khan ngai a. Tin, kan zawm mai bakah sorkar a tanzual deuh avangin Kan hlau tel te pawn a lang e a. Aw aw a ni thei ang. Tichuan chu chu chutiang chuan a tehna ah chuan a lo inthlau ta a. Amaherawh chu Aizawl khawpui chhungah kha tikhan zanah kan han en a, zan dar 15 pel chiah khan a puak nasa khawp mai a. Tilaiah khan a mipui nawlpuiin kan lawm nge kan hua nge eng nge khalai kha mipui ina kan thlir dan kan haw haw dan te kha eng nge ni ngaihdan i neih hrim hrim. E, ka hmuh dan tak chuan halpuah leh halmawi vel hi kan lo lawm hle a ni tih langin ka hria a. An halmawi chiah khan a hal lo ho pawh tin ka duty na bul naupang pawh an au dar dar zel mai a ni. Kha kha nge sorkar emaw yma emaw kohhran emaw han run lui au an ni kher lo, an lawm au a ni ngeiin ka hria a. Chuvangin kan lo lawm a ni tih hi a chiang thawkhatin ka hria a. Chuvang tak chuan sorkar leh kohhran te, yma te pawhin a kan hmalak leh turah hi chuan kan lawm a ni tih hi pawm tel a tul ka tia. A lawmtute ngaihdan hi zu pawm sak a tulin ka hria a. Chuvang chuan ruahmanna dang siam a ngai ka ti. Aw nia, chulai tak chu kan zawh tumna che a ni a. Kan dam anga kum a lo kal zel anga, kumin 2025 pawh a bul kan tan a, kan dam chuan kum tawp a lo niang a. Tah chuan sorkar a beiseina sang tak kan nei leng a, a then kan do dal leng a, tilai chuan a nawlpuiin thu kan awi tlan theihna tur emaw khalai khan rawtna ngaihdan eng emaw han sawi tur i nei em? A lawmawm e, nei e, nichina ka sawi zawk ang khan Tam takin kan duh lo va, kan tuar zuam lo va, a dik a. Mi tam takin kan lawm thung a ni tih hi pawm tawn a ngai a. Khua leh tui tha theuh kan nia, khua leh tui theuh kan nia vangin kan ngaihdan te inzah tawn sak a tul a. Chumi kawngah tak chuan halna hmun bik hi mipui nawlpui te tawrh phak lohna lai turah hmun falah siam ni se. Tah chuan a hal chak te, a hal duh ten hlim takin an va hal ang a. Tin, a hal duh lo leh a puak ring beng chheng leh boruak chhia tuar zuam lo te an tawrh tir lo bawk ang a. Chutiang chuan a thain ka hria a. Hemi pollution chungchang te leh kan han sawi tam tak hi chu a lian ber a ka ngaih chu a beng chheng Thawmnaina dam lo te a nghawr a, a ti phu nasa lutuk a, nausen buchip te pawh a niang a, khang kha a pawi lian ber chu niin ka hria a, a pahnihna hi chuan a boruak chhia kan hip lai hi a ni a, kan duh maw duh lo maw chu hei chuan a luhlul te avang kan hip ringawt mai a ni, a duh miah lo pawn kan hip a ni. Ni khawp mai chu rawh. Aw, amar chu halna hmun hran a nih chuan An duh hian an va hip mai anga, a duh lo min hip tir lo vang a. Tichuan, a halna hmun hran han tih khan Aizawl content bikah lo sawi ta ila. Aizawl hi tlangdung chhuah lam leh tlak lam in a inthen phawk mai a. Tah chuan. Tlak lam te tana hmuh theihna emaw chhuak lam chhuah lama awm te tana hmuh theihna awlsam deuh tehkhin nan Zokhawsang tlang tih vel te emaw ah khaw khu lam tlak lamah khawi lai nge niang tih te Aizawl an hmun hnih awm ta se i tih nge tin chung bakah chuan Aizawl ringawt kan sawi thei lova District khawpui dang dang te leh thingtlang khawpui dang dangah pawh he thil hi effect nghawng chu nei ve tho thei a eh khangah thingtlang lam te tan pawh khan enge rawtna awm ang deuh te Tha deuh te hriat i nei em? A hmun bik tak rilru a thlan chu ka la nei miah lo va, ka thlan chhan zawk erawh chu mipui a hal ve duh lo te tawrh lohna tur hmunah a hal duh te chauhin a hlim taka an va hal a an va hmuh theihna hmunah hmun fal ni thei se. Aw, thingtlang lam mite tan pawh ni se tiraw? Aw, thingtlang pawh khawpui pawh. Tichuan, mi duh loh chu an tawrh tir tawh lo ang a, chutih rual chuan mi hal chak ngawih ngawih khat ve ni bik tawh lo bawk ang a, aw kha kha a tha tawn tawn chuan ka va ring em. A ni e tiraw, khawvel ram changkang dang dang te pawn an lawm dan kan hria a, tiraw, he hmun siam bik an nei a, an hal a, chuan internet khawvel an rawn pho chhuak a, khatiang deuh khan ti ve ta ila awm viau vang a tiraw. Hmun siam bik bakah enge ni a hal tur kha standard a awm a. Mihring tana hlauhawm lutuk a ring te ni lovin khang under control i ti mai ang. Thununna hnuaiah hal a nih lai tak kha kan hmasawn ve hal tur a ni tho mai thei a, kan hal dawn tho tho in a lang a, mahse kan hal dan khan hmasawn ve tawh se, kan khap dan pawn hmasawn se. Ni e tiraw a dik khawp mai. Tah chuan a duty te tan pawh awlsam bawk ang a tiraw tin a ri leh A khu a hi mihring min tibuaitu deuh ber chu ni hian a lang a, a mawi kha kan hmu duh bawk si a. A mawiah tak hian a timawitu kha beryllium an ti a maw? Chu chu chuap ei chhe tu ni leh sia. Chuvang chuan mawi mahse hlauhawm tel avangin kei ka khatiang a nih chuan khawpui chhunga mipui zinga Hal lohna hmuna hal luite hremna kha nain khauh hle thung tawh se la, misual fe an ni tawh tura ka ngai khatiang a la hal lui kha chu. A halna hmun siam a nih tawh a, a hmun lova hal lui kha chu misual tak an ni zual tawh dawnah ka ngai a. Ni e, tin a mawia kha A khu hi phalo tan pawh khan a va hmuh theih tho vangin a hlawk ve viau chuan a rinawm a tiraw? A titu bik te kha an va hnai a ni mai a, e a lawmawm e. Chulai chuan Zoram tanah pawh hmasawnna tur ropui tak chhawp chhuah na niin kan hria ka lawm e.